in sang ka lua ziak tu loi chi pa kon phei khua kan lai kum sang ni le pathum dai to thil teng kha nia tuna po hian a chan chin hi soila zeu zeu thin ani thingtlang ko pa ngai ve takania motor po alu tin a chuak ve reng reng thina inding ero zabor vel tur an ni ome middle school zirtir tun hatukin kum enge mo chung chu kon phei khua le kan khua ka karton reng thina kon phei khua hian in te lu ve in kan kholam ai ma a kom tam jok thina ania wangin huan le thai mun te siamin school kal lo chang chuan a khopa ho ang thawin ram lama ka boi ve le thina kan nu hian a rong kal man ve chang chuan min pui ve bok thina ni kon phei khua ko tir chuan thil mak deuh mai ka heta a hetiang lam thil hi ka boi pui lo lam le ka uk sak vak ngai lo ni thei le om thei po a ka rin lem lo thil ani thina chitia atak nge ya ka hre ve ta chu mak po ka ti hle ani motor kom chu thaviau ma sela kan khuan nen chuan lama hlat tham dewa wangin in telu a om chil ve tak tak angai to na wangin ti in lua tur ta chu ka mel hriat te ka zon lok tir diama kan in lua tur chu khoton tir lama ania mania han omna tan chuan atok ren ron hle a asam tai pasak hlui rop lampang to hi ania ka du thu asam loin a mun te la chu ka tui lo em maya ka thenom hnai ber te nen po a rol to pain au lo ngai kho pain kar lat kan nia in lua tur dang la chu a omrem chang mai bok si lowa tui vak lo chung chuan ka in thar te tak te a chuan ka khos sa tho ve ta no me ani kan school atanga hla lo te kong pui chak deuh hleka in chu tu mai nan lua lo ni om tak hian a re thap zel maya ka thir thina a to pa chuan ka thian te chu ka zot ta nge a in ruak ngei chu alo nia in lian pa ngai ve tak mai le tha taka sakania askar ting chin chu program vek ni in abang tai le achung rangwa ani thunga tual zol jim te anei boka han en mai chuan anom mel ang ret le mai ni chu in kho har mel taka ding rang nak mai chu in rang ni nan soya tu mai nan luangam lawa abul haya po zana chuan kal thangam ngai lo ani ome ka tho pui te thu sei chu makka ti hle maya ka oi zong ani lo ro pui sia an ni la chu an thu tak hian mai bok si han zo chian deuh ka tum la chuan an hre toi tlang hlom hle bok sia rim chang an khopa tu emo he in chin chang hre deuh kala zot chia nge yang alua thei phei chuan lu ngai ka du ani ka ti ru neu newa chu in chan chin le anei tu te chung ko chan chin chu an lo hre hlom khop maya chung zinga pau palam chin chang hre deuh tur chu ka zot ta chot maya putar chuan chu in sang chan chin chu a hriat ang te min filta a he in nei tu pa hi kan khovi si pi hlun thina nia tramli don lai chu a chel ome kan khopa hlun dik tak pa fel le ngil nei tak mai ani ma se nu pui nei van duai hle a apoi khop mai a han ti chara chuta alanga han soi vak chi chu ani lawanga han ti ila khotlang rin dan po ani vek zok to masin khopui lam nula ania a mel po thana ro e ma se chung ril lam alo thave si lawa a pasal chu kham khop loin voi tam ui re a pasal chuan voi tam angai dam zel nuwa po anun chu siam thata nekin mi padang ala bo san zui ta chumi nu rei vak lawa chuan a pasal chu so ina son ain oklum zui ta ani chumi nu kum le chuan nu pa in dang thar ten an lua ta ma se re nom lo an chua san le thuai ani a chan po chu ina chuan an ma ni nu pa chau lo midang chen pui nei ve tlatin an hriat wang ania thil engem han mu le an ma ni tin zong thil eng mak au ngai lo na in thomak tak tak te an hriat fo thin ba ka an bung ruwa te chu midang lo khoi ve thin tu an om fo wang chuan nuam an ti lawa chu mai ba ka mu mang che pui an mang cham chi mai bok sia an ngai tha thei ngang lawa an chua san le ta nge ani chu min nuwa po lua lui tumin chung ko ni chu anin suan tu tui le to ma se an ni po chuan ren luangam bik lo an chua san ve le ta mai ani chu min nuwa chun tu main lu ena pon en to lem lo ani ang ading ruak reng ta maya han thia ngo ta tan chuan ala ui om an ti deuh nge thia zain rel mang bok si lawa atia amak chu ka ti viau maya ma se sei to pila hetiang lam hi ka ring ve chi ngai len lawa lu an phal chuan lu ka du ngot mai
ka han ti dai mai chu min an da wung wung pa in ilu arai bik ngot ange ma chu le I hlau lo tak takamo nei do chung chuana han ti le a fiana hun rem chang te po anianga an phal phot chuan ka lu angai do ne ka ti a ka phur le a thla sang te hi kala tong ngai lawa mi se ro ka sha fo thina ko oi lem lawa thon thu phua chok vel mai maya ka ngai mai thina ni chutia patling meu poina chutiang thila oi mai chu fia chin ka chak pha et ni in ka ria putar chuan ilua du phot chuan an phal lu tukang wadil ro khai lua lo run zong arop du e mai engma tak tak ani lawang patling thankin nau tan lo tur om lo e atia anui zira ra chu in sang en kol tu te omna chu min kong wa ka thil ria chu rang takin ka bo zui ngala chu lampan chuan ka kal ngal taru ruak mai ani Sunday tu ka ni boka an lo om kim mel that thop le a min lo lom liam a an fel so lom le mong ka nga rualin thing pui ka dong hal zata chuta han pe hel kwal em lo chuan an fa pa in chu lo ka dil ngal ta chot maya an ni ho chuan mak ti mel tak hian min mel ro rek ni in ka ria a chan chin tang pui ka ria to thu le he tiang ang ring chi ka ni ve lem lo thu ta chu ka sei tel luam boka pa ber chu ron tong chuakin ni e ma mate hi tun ma ka chuan lua min lon dil ve po thina ma se tu ma kan lu tir lem lowa min dil ngor e ma wangin chung kon hi ka chu kan lu tir ta rama ma se kan mual phona za ko thlan non tu mai le kan ril rutinan tu mai an ni le sia a han ti deuh dak dapa a soi om jia chu ka hra chiang khop mai an fa pa thla ti la me ro kan soi lang zui lo ti chuan min ring tok bok ani ang chu ka lu chuan phal ta a aman fan pa po ngai lovin eng chit manero mani in tum tur cheu min ti ta a kalom hle maya an kho zirtir tu pa kan I wanga chutia min klom tu tu chuni takang mo ti chuan hun po nga kho tlai lovin atu tho tran nia chuan zerline au pang te pui na in kain thara chuan kain suan lut ta a school no pang te chuan min soi ru sepani ti po ka ria zirtir tu le pui tling lam chuan eng te wala ma kan ngai lem lawa allo om thu kan soiber po in fiam thu in kan soivel mai thina ni chung ko pa ngai taklu ani boka a fel fa in chet vel po jang khai le a chung am vel han en po chuan sang o ma moi po ani lo rei taklu lo ni to wange ro chuan bungrua te chuan chul de urup to a kan han ti fel fai meu chuan anuamin amma akalu thin ai ka chuan anuam fe mai zana chuan mut pa in phone ka en renga dar som pakhat pel to ma ang na mi thi pe ma wang chuan ka da ve ta mai mi chin dir pa in khomi ten in sang an seidan sang te chu ka ngai tua zui mai maya an soi te chu thu dik ani chuan amak le ani zan ina te hian an thla rang soi tin chu aron in lar le angem le an lu lo na te a rei to sia eng ma ka riat ve po ka ring lo he tiang thil hi chu hra thei deuh bia ki an om cho ka nia ti te in ka ngai tua na chu ka kom mai maya ka lo mu hil zui ni ve che kanga atuk jing ni lumpu maya chuan kan staff pakhat pu so ma chuan mi lo kai thawa ni min lama ka in sing sakna ka chaw do ani ang tho ka hai ve te tlat mai pu so ma chuan kha I mu thei meu mo a han tia kamu tui ma ama ani oma sin hei tho ka hai ve te tlat maya ti in ka han nui saka an thom soi thin te chu I fe ve lem lo mo ti in min han zot le a eng ma ka hriat lo thuin ka changa a san kan rin to lo thu te le tak ani do ne moni ti in kan ti zuya thu danga kan pakai chho zela choi hun tleng chuan kan in kom tun ta zan lama chuan thom ka hriata enge motol ka ton ve an ring an hlom che kang chu min zot nol to ka tong fo maya amak po ka ti to bik lem lo thil dang lam le thom mak ang chi hriat nei mi lovin kar khat chu ka chuang chuak ta chu tiang ani ta kha chuan zo na po ka dong khat ta dewa tam tak chuan a sang tak lo ani ang tin an soi tran to ama oi tak te poin an oi tak lo thu an sei ve mek boka in nei tu te tan chuan chan chin lom om lam ani thei o me je top jan khat chu engin nge min mot tlat po ka felo ka mota chuak lo hle maya thil zia fel ngai than khate boi puin sitting room to kan kil chuan ka thua mani to ka boi ve viau mai chutia thil zia ka kun mel lai chuan kongka chuan ron kik takar kar maya thata ka lo chonin lo lu ru ka han tia
tu ma lo lu tu ranom tak si lawa chuan ka wa chua ka kholai chu lo re thiep mai sia ka lu san le ta a sana ka ena dar po chau alania tu te emo paphok do in fiam vel mai ani ka ring zok ma a an lo kik le chuan an lo kik rual chi atan chuak thei ngal turin ka in ring ru ran maya ti chuan ka thil zia lai chu chun zum le in thom engma ria ji tur om to lawa dar som pakhat ri chi a ke po chuan mut zai rel ve ka tum mek ani chu ti lai chuan ka kong khar chuan ron kik le takar kar maya rang takin ka tlan chuak ngala ma se tu mong phe ma kam human lo ka tos lai chel thum ngat chuan ka han chun kwal puk pupa tu ma mu tur anom lo ta chuan mak ka ti ve ta tram dewa kan in nei to ba chu aron in lar tran don niam ka ti re ru neu newa mut muna chuan chu in chan chin du om lo tak tak mai ta chu ka ngai tu chu ka keima le keima chu ka in ti thai hi ani ber mai ma se ang tin ma kom lo chu ka ti lawa lo na tak tak chuan min laman che lo ani zan lai dar khat vela chuan kong ka chuan ron kik le takar kara chu tiang anga zan rei thleng thleng min ti thai tur chuan tu pa ma an men pe ka ring to lo enge mo tak chu ka hre ta ni hi ka tia kong ka wa hona wa en fia po ka tum to lem lo a ma ang bok khan tu ma ka mu ka ring lo ani chu ta le kong ka pui chu an ron pot hong ta rop maya ka be sei lo lutuk thilani wang chuan ka phu chiang ngei mai lo om da nang chuan ko om ve tan ta ni in ka ria chu ta tuai mo hi ron lu ti hriat tak hian kalpa a ke hnuk ri sai sai thom chu kan sitting room a chuan a chekwal vel ta sek ni berin ka ria nakina phei chuan a thoma na in a rita rum maya bathroom hi in chung lama omania a kong khar ta chu a honga a khari le sok sok thin boka blanket chuan ka in lukhuk tlata chet po ka chengam to lo ka thode de pa ka lung phori dut dut po ka sa thei hialani ka than chuan min bual de pa ma se avot ka tiru box si chutiang chuan rei fe chung chu thom chu ka ngai thla a hre om zia chu ka thi ni tur a thleng don ta ni te hian ka ria a ka mut da pin dan kong khar chu aron nam tol le ta hrok maya ka mut na lampan chuan aron ri phei le ta thiap a ka khum sira chuan adinga ka thom hnobom zong song chu a ching kwal vel ni berin ka ria ka bul loka chuan aron ri rok reng maya a chang chuan ka khum te po chu aron sung hing le lui thin boka ka hlau lu tuk chu mu le mal tak po ka nei to om lo ve ka khur loka ka thlan chuan min bual hu zui mai boka ka thodep de pa ka tho thangam si lo ka tho chu a cham don ta he ling ka ria ka mit sula ka thom fiat po chu a hla ve ta tiala kong khar ki krikar kara chuan ka har ve ta lol maya huwa chu avar chiang to ti hramai la lo na chuan min ron tuam ngala ma se rei lo te hnuwa then om pa puka pa chuan pon lama thom a nei ta ka chuan rang takin ka tho chuak ngala puka pa chuan ni zan la mi meng rei buka thoi hai dew ani mo a han tia mak ti taka en pa in thom khai hria mi ka han tia riang chu khatiang zan ria te enge mo izon chu le atia ka thil ton mak tak mai chu ka hril fai ta veka ani po chuan mak chu ati viau na a ngai dan chin a thiam to a atan chun chu tiang chu thu thar ani lem lo ani thil mak ve do chu he in sang hian midang ati buai ngai lawa he in chung ba ki apel ngai lo ani ang mun danga hriat ani ngai lo ani puka pa chuan min thlomon zong hlir chuan oka ania pathing ti taka thil chu azam zong hlir chuan ala thiama chu chuan kei po min thlomon ve le ani ka thil tan chuan min khoi hle maya a chan po he tiang lam oya ring ngai mi lo hakania ataka kha han tong ve ka mai chu amakati em mai ani tak chak zola sakai nga man soyang dawin mu le ton ve lo chuan alo hlo lok thei pang thin le a han ton meu chuan sakai kha sa zo kan ne ringot mai lo om du takani ma se hlau viau mai la ka lu tir dona pa ber thu soi kha ka za em a ti mual phau tu mai ka ni chu ka lawa ka thil ton po chu ka thenom pa ne na po chuan min zai pui thlat turing ka ti nge ani ti chuan pathian ne na tong trai rang chung chuan in ti pachangin ka han lo zui le ta ma se ka be sei le rin lo ang takin eng ma thleng zui ta lo maya pathian in ka tong trai na te a chang ani hi ti in ka lom hle a ni khuwa lo rea ka thil ton te point min lo tuk ta bik lo
zan khat chu kamutui hle ani ang ka kong ka chhur bura chuan ka har hlol maya kain per tho nga la enge ni ta tiaring seta au pa chuan kong kalam chu ka pan thuaya chu vele thom chu re maka chu ta thenom pa o ngei chuan punun nang mai ni em aron tia chan po chang lo chuan kong ka chu ka hong ta zo ka varanda chuan puka pale midang pali nga ve lai hi an lo ding khap maya makti mel takin min lo en thap lom boka kei po chuan makti takin ka en ve boka thilom dan chu puka pa chuan a han soi tan ta a zan laya ka in thiar chu ka ron hoi tha a varanda adinga engemaw zon nei ni om taka I hoi kwal vel ka ka mu cha in thiar ve tur ka ngai do mai cha ka lut le ta ani mut po kalamu man lo chiang em mai le zoi tak si hian mi fing thori bor hi ka ta phut maya in lam hi ni nge in ka hal boka sirtir tu pa hi engine mo amolanga ain khai lum ve ngot ani lo mo le tin varanda tlanga iding lai vel ka kamitha alo lang ala ngai thalo taka chuakin karon hoi thla chu he room tuk vera tanga eng thara chuan in oklum in khai then nul lai chu chiang takin ka mu thaya ka han thlek nial po in ka thom hriat chu anem nge che ni in ka ria thenom ngai ho hi ka pun ta loma anni ho nen po ka thil mu chu kan thlir ho le ngiala in oklum ve ta kan ngai ni tuk vera parda ain zar ve ka wang le abul naya tang chuan in chung lam chu abi phak lo hrim boka kan ko ta vak cha min chang mai thei bok si lo kan ngai that lo na chu dik ngei ti kan pom tlanga I kong khar hi ti chia taran lu tumin kan lo chu tangot mai ani atia amak kan ti hle maya chu tiang eng ma in chung lama ka mu ve si lawa pona la voi khat ma ka chu bok si lo thom ka felo mai po ni loin min ko vak a po ka har zo lo ania khati khopa kamutui mai ta kha thil mak ve tak chu ani ni khat chu school kan kala phun chol lai ania no pang ho chu an chiar nak naka ar khuang le al thin tele thereng ram ri chu mai te chu thom om chun ani maya le khapoi mo ka thei hilawang chuan wala lok turin school no pang lian do pani chu ka tira in cha be chu ka pe ani ka soi ton khan ka in lua hi kan school atanga lang phak reng ania ring deuh hle ka in au vak chuan a hriat phak ome ka tir nu rei vak lawa ka in lua lama tang chuan no pang au vak ri kan hreta phut maya khen khat chuan tuk ver laman pan nga la ke ro man mo takin ka in lam chu ka pan nga la midang ta chuan min lo zui ve ngal boka chutia kan tlan mek lai chuan kan au pang tiak te kha man mo bak leng kan lam panin an lo tlan ve thung boka kan bulan ron thlen ma atang chuan in oklum sar in oklum an om an ron ti tial ruai maya ka hrathiam maya kan bulan lo thlen chuan thil om zia chu kan zot chiang ta a khatia sari min tir kha a in kan hong chia kha tu emoni hi sitting room a chuan aloin oklum zuar maya min lo en kur le ngala kan che vaka kan lo tlan cheta ani chu pa chuan ti sat a sen le awar tial hlui do to le half pen fing duk a ha a eng ma abun lo ke longin ani le ngal ti in no pang chuan lau le thaluam chung chuan a han seita a ti chuan kan in lampan chuan man mo takin kan tan pheita a ma se in kan vathan chuan eng kim mai chu lo pa ngai vek sia mak kan ti tlang hle ani no pang pani te la khan mu chiang anin ti em mai bok si hetianga kha to ka thila thlen tak zo fo wang chuan ka in lua chu ka chua san ve le tange nge a ka lua hnuwa chuan tun thlengin tu mai nan la lua le lowa thomak tak le thil enge mo nei an la om fo ani he in hi a sang tia soina hi a rei to hle a he khua ko om to lo nu tun thleng po in thom hi an la fo thin ani ome kan mo kan tong ve ngei te ani lo chuan tha sang le ram huai mi sei thin te po hi lo oi lo sak mat chi alo ni lo ton hi katita ral muang china lo ngam em po hi ani ber lo mai ole hati china hi ngan du tok le ri photanga zantanga a ai ngai mong jok lang ti chu zel ka tum don ani ka thian pa te in sanga ka riak ziak tu lal ruai zel nam te in sang ti vel hi an soite choka mi soi hi chu ka hrenem khop maya ma se atak taka ma ni na ton ero ka nei tam lo le thung
voi khat silonga kha sin sanga kan driver tenen kan riak to a kan buai sep nge a hemi chungchang hi chu chip chiar takin ka post to nge kha hei ba khi chu center vela kan oma thom enge kan hriat thin ti vel bor hi ani maya ma se voi khat chu aizol chunga ngei hian in sanga ka riak ve to tlat mai tuna karon sei tur hi in sang ka ti hi ka thian pa te in ania ama po kan group a hian a om ve in ama phalna thlapa post kan i rualin an ma ni le an veng te hi chu seilang lo tura min ngen angin karon thup don thongani he ka thian pa nen hian college kan kaldun thina kanin kong ve na sang reng thin viau nge a an chung hi pali chawan ni a anu le pa le anau mei chia zong an ni maya an in hi mi in saksa an le ania an in nei tu masa te fa pa hi he in hnuai hian aloin oklum to ani a in nei tu te chuan an fa pain o hlum na ina chen reng chu nuam an ti chi lo nge lom deuh main ka thian pa te hi an lei tira an ni chung hian a chei that ngai lai te chei tha in an lua ve ta ani soitong khan an in hi anei tu masa te fa pain o hlum atang hian soi neu om fo maya ka thian pa hi pathian rung bur mai chi kau thanai mang tak paphok ve tak mai hi ania an in hi an leina zat an zo point thasang discount ania kan leitlom lutuk atifiam thu mai thin ka thian pa ero atui vak lo thung voi khat chu sang ni kum khani ta in ka hria apa te ho zong thingtlang lama api le pu te tlo tura an jin do na wangin ka thian pa chuan riaka min soma dik tak chuan an in hi soi neu om fo awangin ka phur te chiam lem lowa ma se thian ten min som ve tan na chu nial ka tum lo ba ka rui thei thil ti na sat lai ania kar khat chung vel zalen takati theina chance ania wangin thapian in ka hrebok ka thian pa hian an ina thom engemo an hriat te hi chu min hril ve fo pa ka an veng hoina an soipo kan lo hre ve zo to thin ani ti chuan ka thian pa ria pui tur chuan an ina chuan ka riak lut ve ta a anu le pa ten ka ria pui don ti an hria an om lo chunga kan ei tur sa le thil dang an lo leilok sa treu maya an fri cha khat thaten ton boka kan thla po amuang dun khop maya ka thian pa hian dam doi lam ati ve du lo awangin zuwa in thina ka ria lu zan chuan anin zuwa ina kein dam doi lam kein chiu boka TVN pain kan ti a an ina an thom hriat thin chungchang ta chu ka zota zan rei fe thleng kan meng du na hem zan hian thom engma hriat kan nei ta lo ka thian pa te in hi thapang hai tak chong khat ni in an hnuai lam concrete a chong chung lam asam type ani a an hnuai lama hian an chauka dining room le sitting room vela oma a chong chunga hian an bedroom vela om thunga in chung le in hnuai in kalpo na hi in chunga le pon lama a om bok a zan ni na le zan thum na po chuan eng thom ma kan hreta chuang lova a zan thum na tu ka chuan keila pek chuan in sang hian min hlau ani hi are dai mai alom kati fiam thuwa ma se ka soi sual chiang kher mai le a zan lina chuan zan dang a in kan mu ma hreta zandar som pakhat vela hian kan mua ka thian pa chuan no hni vela ina kei po voi khat ba ka ti bik lo boka ka thian pa room a hian khum pahnih a awm awangin khum hran ve a chuan kan mua mu chunga in be pharengin kan mu ani mu chung chuan light off chungin rei fe chu enge soin kan ti dun mai maya ka thian pa chu are ta deuh wanga amu helta ani ka renga heti lai hian kalomu hil lo chiang kuang khop maya chutia ka men reng lai chuan kabula hian midang om ve tlat hian ka hreta a ka hria dan tak phei chuan ka mut da bula chuan aron kala ti chuan ka thian pa mut na lama chuan awa phei le a chu min hu chuan ka mut na lama bok chuan ron phei le in ka khum bula chuan ding chungin min ron en reng ni hian ka hretlat mai peka ka thawa min mana ka khur ti ta der mai ka thian pa room hi pona street light engin a chhun chian em awangin light off po hiana ain mu thei deuh veka
room chung po alang veka ma se tu ma ka khumbula chuan mu turan om box si lo ka thian pa mutna lam chu ka va ena ani la chu alawin lukhup tlat mai box si a ka om chu anuam lo kher mai chu ta ka mutna bula tang chuan kalson ang hian ka hreta a rei vak lo hnuah chuan in hnuai lama chuan kan choina thleng vel silsa remfel lawa kan da chu aritarum rum maya ka thu thuak hlol maya ka thian pa po chu alo lamu hel ozong lo alo ni in ka thian pa chuan electric ti en pa chuan ilo hre em aron ti a keila chuan hlawanga lan ka du lo awangin eng chu mo ka lo ti deuh huwa ka thian pa chuan I hriat ve reng kha I khumbula po alo kal reng kha ati tamaya heti lai takhian in hnuai thleng vel po chu arile tarok rok maya kukar in hongri ang deuh te chuan aria ka thian pa chuan chathing ei le don ani chu ai zo TV a on le mayang zai a en zia ati tamaya asoi ang che chuan a hnuah chuan an TV sitting room an da chu ama in aron in on ta phut maya chanelain thla kwal vel ani ti po a hriat theia chuta zaya chuan a top ta chat mai zuk off ngei chu angai si a kanin zui thladun ta a TV a chuan VH1 hi alo in chu a volume la chu a ring hrep le ngal ka thian pa chuan an off fela chaukalama chuan kan va pheya ma se eng ma hnu ma chu alo om chuang lova kan thleng vel da po chu angai ngai in alo oma kukar po alo in hong chuang heklo ka thian pa in min hril dan chuan an in nei tu hmasa te fapa in ok lumta hi tlangwal dam doi lam te po ti ve thin zan rei deuh deuh thlenga menga zan rei a chothing ei zia chi chung te mut hnuwa rei deuh deuh thleng TV en hrat tak ani in an sei atia hetianga TV alawin on hian ka thian pa chuan a off a tong trai na te alo nei thin ani ome keini pani vela chu tong trai na han mang chi kan ni der box si lo room lama chuan kan chawa mut kan han tum ren ro na ma se muta chuak lo dun ngang aniang ka thian pa chu stock sa la nei chu jing lam dar thum vel thleng rok kan in dun ta a jing lama chuan tlem chu kan mu ve a thom ero kan hrazui ta lo ani anuam chu ka ti chi alo na a ka thian a hi ama chawa han ria tir ka hre ve deuh si a a chung ta ron ho thleng chu ka ria pui ta thawa thom po hi ka ria chung hian kan hrazui le ta chuang lo ani a soidan chuan thom hi zantin an hrangai chuang lova thlakhata voi ni vel te an hra thin atia ka thian pa chuan a soidanin amulai te hi a blanket sin lai te hi a pi thlak sak lop fo mai tin ka thian pa room hi he in nei tu hmasa te fapa in ok lumta room hlui hi ani bok tu hnuah po hian thom eng emo chu an la hra zeuh zewa ma se an chung kwa hi chuan hlo ena po an en to lem lo ani ome KF kwari sang kum in mars thla khan salam khuwa keima hna awanga kal kangaya ka kalni chuan kan khuwa atangin dar som pela ka chuak man ora kal ngai lo awang le a hlat dewa wangin ka man mo khop mai kwari ka zuk thleng chu ka bei sei lo deuh thil ka zuk mu a vainu pakhathian afanu hruain ro ra chu turin helai hmuna hian nidang ang bokin an kal le a alung chutur la a akal chu afanu kum riat mi vairong dik tak sampor phingpeng te chuan azui phei ve a anu lung lak hlanin apia dewa lung lian deuh chunga chuan alo thua fiam thu in motor local vel chu alo phar thina chutia motor a phar lai chuan chaklama tanga lung lutiat vel ron lum chuan alua mit mu veilam chuak por khopin aron deng alo nia ka zu en ve kher chu ka in chhir lutuk ka man mo dewa wangin ka tlan le ta thuaya helai hmun hi nikoma champhai night bus lung chimin kong thlang khama anor thlak na mitam tak thi na hmun kha ani zanlaya na tur te rong thom an la hre fo zui le ngal
ka tlan zela dar thum pel hreta champhai ka thlenga ka kalna tur lam zotin reilote ka chol zok nuwa ka tlan le tawang wanga reilote ka tlan anga ka thleng mai done mo ka tia alo ni hau lo maya na lan peng ka thlen chuan khuwa thim lek lek to helai tang phei chuan metal rod ani to lo le nga la kho pakhat ka wa thlenga a khoming ka thei ngil tat mai thim hmain ka thleng hmanangem ka hantia anni chuan itlan par chuan thleng hmane ma se kong a thalawa atlan par theilo anlo tia pakhat chuan khitiang ngopui kara zana le ngal nangma in tlan lola kawadu ve o min la ti zuya afiam thua ka ngaya ka kal ta thawa alo longo thakhop mai le ngala ka tlan fe nuwa chuan cross lian pui avaran lo tara setan kalbo ro ti anlo zia ko mai chu nuam lo ve takani anhuan soile dan chuan makdeu main helai hmuna hian motor anlo let to a sang thin an han ti mai chu karap le no hle darkar li ka tlan nuwa selam chu ka thleng ta holam chu ngo palama tanga a hnai an tia wangin ka kal ta zoka ma se kong chu chetakani baika number 1 a kai zo lo na po a om nual kong tha atang chuan ka tlan wanga thim ma a kuari sang kha pel man ka du tlat alom konga bike an lo chia reitok tak ka boi pui nuwa ka tlan le ngal nal nala dulte daya ram huai palian an mu na mun ka thlen don chuan athim thet to helai mun hi chu soingai lowin keipon karon post to kha dulte ari amai kha ka du ruma ma se mi pa ka nia lom le ti in ka tlan tlanga palian an mu na koi ka zuk thleng kongkwala tanga kalang phut mai chu ka phut chiang kher mai ma se ka palian azuk mu chu dulte pa pulura sangha chope ho alo ni hlau ka hlau man zia chu a thang koya mana hau hu kan ka lumna mun ka zuk thlenga hau huk thana khan hau huk pakhat alo thuwang maya lungai mel deuh hian min lo en deuh dewa ara pom du khop mai ma se hlo ena po ka en lem lowa a chan po a ka lum ta ko pui kha ani ka ringa tui vol ka thlan chuan khuwa thim fel to kwari mol chu tlan tlang ka hu phur kallama no pang thi mel kha ka mitha acham tlat maya ka thawa min mana ka tirela khur tlat ka rel ruwa night bus che suala tanga helai velana tur thom zana an hria thin te zana meiche pakhatina nawa oi dur an mu thin thu te an sei te kha ka hra chuak war maya mithi ruang lubung bob thon nei nuai thi sen thang hum khopa an zal na mun nge mai kha zana bai ka tlan tlang angai don tlat mai ka hre tak zet ani doi po min lo tiru ka hlau tlat alom ka hnai chho to khop mai kan ding wanga motor dang chom chho tur ka nga ka an lo lang thei si lo a thlen don la kong chho boltek truk number 1 a zoi te tlan ngai chi kha ani kher ka tlan chho chuta ka thil mu zet chuan min ti zoi nok mai ka lu hai mum karap lu tuka a light chuan kallama lungpui vai no pang lo thut na kha a han chun fuwa a chunga chuan a thi hlima a mel ngai in kha nau kha samthur bimbem luru soibe bu hian alo thu min lo la phar zui ka like ka down wata atlan chak thei si lo ka en ngam to lo ma se ka mit sirin a chevel chu ka muthawa a zon ka thleng chu a ron zuang thla ban pharin ka rualin ke bai sei chungin akal ve zela ka thlanin min bual hu vek to kunga chia atlan hlei thei si lo miron hnai to ti ka mit sira chuan a hmureng mai ti sen rim po ka hre phato kong tha ka thleng don che chu tap tuar chungin ka kora aron pot thut mai chu ka au chuak thota chakle tukin ka tlan ngala a chak koi ka thlenga ama bok chuan min lo phar le a ka tlan pel zela koya pianga khuwa ka lu ma zong min lo tlan khala in ma saber ka thlenga are zui ve ta ani
กะทุลักนายเฮียนอาเจียกตัวเมียนดาเหล่าตัดเมียเสียกันอมันอีจวนคอมเมนต์ละหมากันอินเสียตีร์ตอนเนียไซโบงปุยหวยแห่งทิลแทงก็ใส่ตัวเตหีกุมสางนี่นุลมาทิลแทงแต่อันเดียวมาอาหุ่นและนี่เอโรดากิลเกลโลไม่ละอาชาจอกโอเมเชียนดูนไออดเจียตทิลตนมักไซโบงอฮีงปุยหันติเวไม่ตัวจีอันนี้โอเมรำหน่วยเจงจีนุงจ้าเตตัวใจน้ำหุ่นนวมตักตัวนี้รำซาเลสวาเตโปอันตำจีนะขเวลช่างดวงเฉาเจละนุงจ้าเตอันวางตัวละเฮงว่าโปเฮียนหมู่ตัวละเลยโปอันเมวโตละวันนี้น้ำหุ่นฮีอาเฉเวลาเอ็งขัวไม่ตานปัวกัลคานนวมเลวเละลำละทำตะกันนิเวกมายให้วางตักโปเฮียนได้ดาร์เจนเลวอันนี้พาตาเรงอันนี้ตินเฮงเฮียนหวยในนี้นั้นสวยจีนะให้วางเฮียนมีตั้มตักจวนอันเนลวผ่านเลจีนเกยรอจวนเอ็งเตอัวละก็ง่ายเลวก็อ้อยเวลมเลวทุ่งมาเสวยขัดจิวกันขวาไออดโดมีปนิจวนทิลมักตักอันต้องเวตัดมายาประคัดเพยจวนอันนุนนาอาจารย์ผาเฮียละนี่เฮงหวยเฮียนอติลุมตาอันนี้ยังที่จูงเฉเวลขวามีตำโจกรินดานอันนี้อาจารย์ปอเฮลายงบุลเวลาขวาเตเฮียนทิลมักตักอันต้องอินนุนนาจารย์ผาตาเตียใส่ตัวฮีก็ชันนาเฮียนอันนกตัวอันนี้มาเสทิลแข็งเจนอันนี้ละวะหุ่นอินการละตักแข็งเตอันนี้ลงมันนี่มักเดาไม่จูเฮทิลต้องตูเตดานเละที่ดานที่ไอ้หนังเดาเวกมายาทิลเองมันเราอันมูนี่อินอารินเทียมไทยเวกันนี่อันทิลตอนนูลกเฮียนอันบาวรัลจุยงาลเซลนี่อินอันใส่บุกะอาราบทากเลโอเมกันโคอาปปนี่นุปุยฟานาวปในเวโตอันนิ่งเงอาบาวรัลตะจอกเพยจวนนาวเซนปมลายอาทิสนะอันไลนัดช่วงกวดเลยอันนี้ซูนทากันมังจันเจ้านิมาเสอาจจะมาสปอลนี่ตุมินปาเรมาเลปะโคลตุเชียนดูนจวนไออดโดตุมินไซโบงออาจากไอตำนลุยเบอร์ไม่ลุงบุลุยลำปันินอันชัวกะกุมดังปออันโดดูนเจียจีนะมีตำตักจวนสวยตัวอังคารอากาลคานอันวมลวินอัลลัดทำเดวอวางเละอันสวยเราชินมาวางินจีรูกนั้นในตะตากัลอัปอันเมวเราลมาเสปัสสัลชาเลรำวัจัลเตจวนกัลเงยอันจากลัดทุ่งสีอันนี้เฮมิกุมาปาร์มตเชียนดูนไออดดดูนจวนทิลมักตักไม่ยันตงอันทิลตนจูเฮตียงเฮียนปาร์มจวนอสวยนี่ไอซอนนัดดังในเราเวจูลุงบุลุยาเฮียนกุมตินไม่เฮียนเชียนปะโคลเนนเฮียนกันเจียเดวเจียชีนะเฮมิตุมาโปเฮียนกันตีดานปางไอเตอินมีเจชวดตักมาอินอาจจะมัสลามะกันจังเลตานุปุยฟนาวในจวนฉันเนมไงข้าอาลูน่ามันนี่ที่จวนกันไอโอเจียตูร์เลจากไอโจตูร์เนนบอร์เลริตักจงจวนลุงบุลุยลำปันจวนมาเวกวกะขวาจุกันชัวสันดูนเลตากันเลวตีดุนชินฟ้าอันยาวางเลอินกองไม่ตักกันยาวางจวนกันลิมดูนเลจุดเตียกันตีเตียกันนุยหักเร่งนูจวนลุยจูการเลวกันเทงเวตามายากันทิลตีตูระกันพูดดูนบกะเชียนดูนจวนดาร์การทุ่มเจียนโซนเกะกัลโปอัตโอยตักไม่กงฉักไม่จังจวนกันเจียชาวดูนเจล่าลุยเลียนเวปางไงตะกันยาวางอินกันโดดูนชาวเจล่ากุมตินติดูนเจียกันยาวางอินกันอลสัมดูนปาร์เลยตำเฟกันเจียตัวลุยอินโปนลายกันเทงเลตาจวนลุยเปียงประคัดเวจวนกันกัลสังตาให้ฮิจูกันกุมตินติดานอันเฮียหลังที่จวนไอโอดกับภูมิชาวเจล่าลุยอินเชนนลายก็แทนชาวเมวจวนป
ปะนิเจ้าก็nei to a trian pa kho la chuan ot anei tlem to zo ka wang khan min lo nga ka ring to ma se ka chua khal tat maya rei fe ka nga deuh hnu po chuan alo thau tak mai si lo awang chuan mak ka tiril ru hle a chuti pa chuan kai ot chu ka chia zo ve ta a chuta ka han ngak le ren rona mei zial pakhat ka zu zo le to tia po alo lan thei tak mai si lawa chuan ngai thalo tak chuan a zo tak zok lui peng lam chu ka zo thla ve ta a thom ka han ngai chan deuh po chuan tui luang ri ti lo chu a re deuh vung maya ka ngai chu a thalo tul mai le nga la ding meu chuan thom ka han ngai thale a re rui maya chuta thei pato paringin ka han kuk tawak maya karin lo deuh main ka thlang koi ni emovel le ka tang chuan thian pa chuan miron chhon ve ta rai maya ka tho po aveng huai mai chulam pan chuan man mo lutuk lo chuan ka chuk thla ve zela lui koi ni na ka chuak chia chu ka bei sei lo lutuk ka muta ani ka thian pa chu lui kam sira chuan bok khup zongin alo tlureng maya ala dam ngei bei sein man mo takin katlan thata buana karin lo dan bok ani le ta ni chin loka min ron chon si kha alo thi vo thlur to maya amit chu ameng kur mai boka thlaphang takmel apu ni bering ka ria ti chuan man mo takin tuya tang chuan kala chuaka waw kama chuan mutin chol chete a chilin kholama ka hosan ta nga lani heta tang hi chuan he luya hian ka kal le ngai to reng lawa he mituma kan ai o chia po hi ka en zui le tamia lawani chian pa khan til lo om tak enge mo chu atong ni nge in a mel le amit menga khan a ria theya eng thil tak chini yang mo ti in asoya amakati le maya asoi tu la chu do than soi zo du mel apuai silwa ti chuan helai ngo a thil mak tak lo tong to thian ho chan chin ta chu asoi kai ta zela thian za ho thil ton dang lam kan kho then om lokami te an nia tlangwal in ti hretan rual an nia ma ani to ka po huai le chak ni chak em hun lai vel ani ome sai bo ngo huai chu fi an chak tatlat maya mi ten an ti ruk em mai kalpo an kal that du lo na riak ngat phei chu kutzung tang thlia tham emovel lek an lan ome tu tiang thil da chu mi o ka atang an lo hre an che kang zan khat riaka fia chin chu an tum tamau mai ani an thian ho zinga tel ve pakhat chuan heti hian a soya ti chuan mi panga lai mai chu kan mamo tur thil vel nen chuan kan thok chuak ta a silai pani kan keng tel bok kong laka chuan kan phur tlangin hetiang lam kan rin lo thu te ram huai te chu omma se kaini christian te chu min hlau lutuk ti te in kan ri thlanak nak loma choi khama man mo lo taka chuak kha kan ni boka chun cho fak don ruaya kan thleng chawa riana tur buk te siam chopin zana kan ai tur thing ro te fom kho min kan buainak naka mak deuh mai chu hlau lo nia in hre tho si khan zam ruk na kanei tlat tho si a ka thian te po kha an lo ni ve vek tho mai ti chuan zan ria kan bar zo nu chuan buk tuala mei pui chapin kan kil biala achangin kan zaya achang le kan re le duaka chutiang chuan zan chu kan mangral ve zela dar som bor vela chuan remzi ka arzeta kan timaya chu zun ram thiar turin eng chun phak lo chia chuan awadinga mu ero amu thai ruai thok le khata atre thota are azui ngal tamak maya kanin en shaka la uruk na deuh kan lo nei tho si awang chuan nuam lo kan titlang hle a ubiak siama chuan ati fiam mai ani kha arzeta ta chu awang pe mai in hlawami in huai viau emokatia
local ru iwa enang u a han ti ta ka chuan kanin ti huai ngam le deuh hlek hloma ti chuan ubiak siama chu kan zui ta a rz ta chu kan omna atanga lang thei lo deuh chia chuan bok khup zongin alo mua ubiaka chuan remzik a te su I thian te hoin an hlau te chania an doi hlom ro puisi a han ti lung dung a midang chu kan lo nui hak hak loma bei sei angin rz ta chu a chet tak mai si lawa chuan ubiaka bok chuan tho mai te ti pa chuan rz ta ban chu a han vuana a tre thota rang takin a thian pa ban chu thla le ngala a thi tak tak a ti ringota chuta ron pa ngai le thuain thilom dan hi a thalo khop mai kholama ho tur le hetalo tur kanin ruat mai angai don ani a han ti le a khoi ve a om po chu kan chak lo ve a ti chuan kan thian te pani chu zual ko tur chuan kholaman pan ta a keini chu ubia kanen rz te ruang chu kan men pui ve thung don ani om nom lo nak lain soitur la kan van dun hle to maya kan ngoi le wang china thok le khata hlo na hian min ron tham thut ni in ka ria ka thawa amana ka khur zoi mai eng bernge ka hlo po ka selo kan thian dun chu ngokar tang chuan min thlir rang tu omin ka hretlat maya mei cher enga thian pa thi to mel ra pom tak pe khan min en reng ni te in ka ria zan chu arei du ngat le mai nakina chuan mitlo ngai de thom kan hrewe ta a kan tha huai mai ti in a soyani budinga thil ton mak tun ma han ti em tur po alan ni lawang kapa thian pa thil ton mak tak mai le ama atong tu ngei po in aboral chan bera an pu ania kapa min hrilani kapa thian pa chu pawalai tak kapa rual vel tur ni in pading ti in kan kau thina ramwa le lui kal ti vel hi nuam ati thin le a kan omna khom mun ten azir boka atlang puin patung ho lunglen tu berle nuaman ti ber pol chu ani deuh vek hial ome padinga po hi a hun ola chuan silai nen a chuak ve thlazen zela ka lo chang po anga ma se azara sa po kan ei ve fo mai kapa ne na in ko ngai tak ani bok len chung ko in po tak kan ni in chome te hi kanin su ton reng thina ni tun nu a ka ngai to po hian thingtlang nun kha alo nuamin kalangai veng zel mai hemi tuma padingan thilmak tak aton tumpo hian kapa ne na ramwak ani le nge a kan khu atanga khothlang lampang ngo pui cha zet mai sai bo ngo anti mai lama chuan anin zui chuak duna sanhu tharte zongin anwa kwal na samaya reing yel anwa vel nu po chuan an bei sei angin sanhu thar an mumai lawa an bei dong rum man hialani chanu her lama chuan sajuk nu thar em mai alalum watang ti turi an mutahlau maya maktak main chu sanhu chu pakhat chau nilawin pani anni ti ariat theya makti na tur a om lawaniang phur tak chuan chu sajuk nu chu an chui zui tanghala sanhu chuan an chak mualdung chu azo chho zela reipo an la chui ma chuan sanhu chu ding le ve a ain then ta phok maya ti chuan pakhat ve kal sangin an zui dun ta a kapa chu chualam pangmola chuan herliamin film khur takin amma sajukal chu azui zela padinga ero chu tlak lam mola aliam zui ve ta ani ni chu kola herliam don ruai tong tia chuan padinga silai jok chu apuak ta dur maya kapa po chuan an hu chui lai chu a phato don lo ti hria in padinga omna lam mual chu muang chang lovin apan san ta zoka kapa chuan silai rik na lai vel a han thlen chuan padinga chu tlubok sop nul mai chuan a hmuwa makti takin apan ngal wata a thi chu alo la thi lawa
ma se mi hring dam lai mel po apu lawani ber mai adang veka ameng a ruai mai boka biaka mi chana chang po a shelo a chau melin a thabar mel em mai bok sia kapa chuan a intipal ani a ringa a hliam om lai vel a han zonga ma se a taksa chuan hliam a nei der bok si lova makti tak chung chuan a thian pa chu ko hartumin a aw vak vaka a soi nok nok mai boka padinga chu mengve kurma se khu am mulawang ti arin thai maya kapa ko na chu chana tum der bok si lo a thu soi po chu she om point alang hek lawani chu tianga anin boy som ve lai chuan ni po chu her liam ve meka ngopui chung chu athim ngal ruai maya kapa chuan han kai thoa in lampana ko ho chu a han tuma ma se padinga chu tang tatlat maya du lo takte hian a du lo ani ti ngai na vak om si lo wang chuan kapa chuan chulai hmuna om puiri mai chu thai na hreta zoka zana mei chem tur ti in kapa chuan thing noi te chu adap khom zunga a thian pa po chu a bevel reng boka chana ero aladong mi alo thunga chun lama an chobar bang klem te chu phorin a thian pa ma chuan han thet ve buk ma se a thian pa chuan che zai po rel lawin angoi rengota kapa po a beidong ve deuh to a thian pa bula chuan ngoi reng chuan a thu ve ta chor maya a kha tokin mei chu a chom tha zau boka ngo chung chu a thim cha le a lei hrigan sham chu a dum den leng no mai bok nen zan sawa sham chol changa ngo chung re do rui mai ta chu angai na tom lo hle a mumal po nei lova aril ruwa wa kol ruai chung chuan alo ching ve ta ani che kang kapa han harle meu chuan abula thureng padinga chu alo om ta hau lo maya ma ang le ham hai zetin voi ni voi thum chu a han aw vak na a om zia a om arin le lo wang chuan kholam pana zual kowa tlan wat mai chu atum ta zo kani zing lamdar ni le chan ve bor vela kapa chuan khuwa chu a thlenga ma ni in lama po kalma salawin wai ma hruai tu om nai ber chu apan tangala thil om zia te anin hril zung nu chuan a chung ten kan ngai tu lutuk hlawin kan ina aron lut ve ta chawa khami tuma kapa mel thu tak lutuk mai kha kami thla hian ala cham reng mai kanu chuan choi chu asiama thil om zia chu azot pa boka kapa chuan padingan to suala tok pala a om na chin po kala hrelo nakina chiang takin kala hril don chaunia tuna chuan muang chang man kan ri lo mai ati mek lai chuan ni chin loka kapan akai tho tak puthamona kan veng oime vice president le mithen khatte an lo luta puthamona chuan sangte engthil che ngein waton chule abo bera isoi thian padingala ina alo omreng loisia abuai deuh ni inalang biakin mi chana chang reng a hrelo mai a mel te khi adik to lo reng mi thi ang mai alom le ani le a han ti ngal deuh tonga in chunga om zong te chuan kapalama an mit le beng an chinghal hru loma kapa chuan a hriat chin ang chu soi ve bok ma se an bei sei ang chan an dong lo ti an mel a hriat thei loma kapa chuan a thian pa thil ton an hriat chak em chu eng thil che nge ti a hrebik der si lowa